Rapchung channel ah hian kan lo lawm a che. He channel ah hian thu ngaihnawm tak tak rawn tih chhuah thin tum a ni a. Khawngaih taka min lo ngaihthlak sak a, like, comment leh subscribe te min lo tih sak zel turin kan ngen a che. Ka mumangah chuan an titi chu la chhunzawm zel hian ka hmu a, Lungliana'n hlauthawng a chanchin a sawi a tih tawp tak avang khan Rintlaka chuan midang chanchin a sawi ta zawk a, chumi hming chu mahni thu duhah a ni. Rintlaka chuan Vanram zawng mi ni awm tak chuan a inchhal ve bawk a, mahse kawng tawn tirh lama kawngkhar kha a rawn lut tlang lo ni ta awm thanin ka hria, a ti a. Lungliana chuan, Chulai chu i titi pui reng em? a ti a. Rintlaka chuan, Titi pui e, vawi hnih khat mai pawh a ni hleinem. Mahse, ka han titi pui pawh chuan amah hi a induh tawk khawp a, a thu ang te lo hi chuan a awm duh chuang tlat lo. Tumah hi a pawisa lo va, mi thu leh hla reng reng hi engah mah a ngai lo va. Entirna nen lama an han tarlan pawh hian barah a khawn duh chuang tlat lo. Ama duh dan ang te chauhin a khawsa a, thil dang tihtir theih a ni lo reng reng zu nia, a ti a. Lungliana chuan, A nih leh a ngaihdan te pawh i hre chawk ang a, enge a thil pawm dan tlangpui ni awma i hriat? a ti a. Rintlaka chuan, Ani chuan vanram zawngtute tih dan tawh phawt hi chu a chhia emaw a tha emaw zawm vek thiangah a ngai mai a, chutiang a nih phawt chuan chhandam ni ngei dawnin a inring tlat mai a ni, a ti a. Lungliana chuan, A va mak teh tlat ve, vanram kawng zawhtu mah ni se, mihring chu tha bera kan ngaih te pawh hian thatna lai an nei ang bawk hian sualna lai te pawh an nei ve tho thin a, chuvangin kan ngaithiam vek tur a ni e ti ni se a ngaihthiam theih deuh tur pawh hi a ni a, dik takin tumah hi sualna laka fihlim hlauh thei chu kan awm lo va, chuvangin fimkhur takin hma lam pan kan tum hram hram thin a nih hi. Mahse, a ni ngaihdan i sawi chu a dik theiin ka hre lo. Ka dawngsawng sual te a nih loh chuan thil dik lo pawh pawm zam zel mai turah a ngai a ni tiraw? a ti a. Rintlaka chuan, Ni e, i hre sual lo, chutiang chuan a ngai tlat mai a, a ti a. Lungliana chuan, A nih, chutianga ngaihdan siam tur chuan tanchhan a nei reng em? a ti leh a. Rintlaka chuan, Ele, Pathian lehkha thu a tanchhan ve tlat mai, a ti a. Lungliana chuan, A ni maw? A nih leh Pu Rintlak, Pathian lehkha thu a mi a han tlawh chhan deuh te chu min han hrilh teh, a ti a. Rintlaka chuan, Nia mawle, mahni thu duh a chuan heti hian a tia lawm. Mi nupui chhuhsak te chu a pawi lo. Pathian voh bik Davida meuh pawhin mi nupui a chhuh mai kha. Nupui pakhat aia tam neih lah chu Lal Solomona tih dan a ni a. Aikupta rama Pathian ngaihsak mi hmeichhiate leh Sarite pawh kham dawt an sawi ve tho avang leh Rahabi pawhin Israel enthlatute a lo hum ruk avanga a chhanhim tak zia te kha ngaihtuahin dawt sawi pawh hi a pawi lo, a ti a. Tin, an zirtirtuin a tirh avang maiin zirtirte pawh khan mi sabengtung no thlun an la ringawt mai a nih kha. Chuvangin engah nge kan tih ve theih loh bik ang? te a ti a. Chu bakah Jakob-a pawhin a pa tih derin a malsawmna leh rokhawmtu nihna a chang a nih kha. Chuvangin kan tih ve mai hi a thiang a ni, a ti then mai a ni, a ti a. Lungliana chuan, Mai mai a, chungte chu tanfunga han hman chi a ni hleinem, chutiang chu chutiang chuan a ngai tak tak a maw? a ti a. Rintlaka chuan, Ngai e mawle, chutiang Pathian lehkha thu eng eng emaw chu thur chhuak a, mite a hnial lai keimah ngei pawhin ka hria alawm, a sawi uar nak a lai a, a ti a. Lungliana chuan, Chutiang ngaihdan te zawng khawvelah hian sawi pawh sawi rik tlak a nih loh chu, a ti a. Rintlaka chuan, Ka thusawi chu i hre chiang meuh maw? Mahni thu duha chuan thil tha lo chu tu tan pawh tih a thiang vek e, a tihna chu a ni bik law. Mahse, Pathian lehkha thu a thil dik lo titute chu mi fel tak tak an ni si a, anni ang tluka felte chuan thil sual pawh lo ti ta se, a pawi lo ve, a tihna a ni ber mai, a ti a. Lungliana chuan a ni ngaihdan chuan mi tha tak tak te pawhin thil an lo tihsual ve tawh thin avangin a ni tan pawh thil sual tih chu a thiang vek a. Tin, naupang pakhat chu kawnga a kal laiin thli in a chhem a, a meng tha thei lova, lung a chhuih leh nghal a, tichuan kawng sira chirh diakah chuan a tlu lut ta a. A tluk tak si ah chuan chhuah leh zai rel reng reng lovin chirh diaka vawkpui inbual ang maiin nuam ti takin a cheng zui ta a. Chung te pawh chu a ngaithiam em em ta zel mai a ni phawt awm a. Chutiang tluka ngaihdan dik lo chu a awm thei dawn em ni? Tisa chakna hian mit a lo ti del thei hle a nih dawn hi maw? A, eng dang a ni lo ve. Pathian lehkha thu an awih lova thu ah chuan an tlu si thin. Chutianga ti tur chuan ruat an ni reng bawk a. Tih kha a dik chiah a lo nih hi. Sakhaw mi tak te pawh an sual ve tho tih chang chawi a, an sualna lai tak entawn tum tlat mai chu. An sualna lai tak entawn tum tlat mai chu kawng dik atanga pen bona hmawr a ni ngei ang le. Pathian voh bik te thil sual tih thik a, thil sual tih ve a, chuti chunga an ni anga tha tura inngaih ve leh thlak rawk mai chu ui hian naute ek ka liah fai avangin naute anga duhawm ka ni e ti sela chutiang chauh chu a ni. Chuvangin chutianga ngaitute chuan Pathian rinna leh hmangaihna tak tak an neih ka ring thei mawlh lo a ni. Nang pawhin mahni thu duha chu i hnial hrep ka ring a, engtin nge a han insawi thiam vel reng reng le? a ti a. Rintlaka chuan, E, ani chuan mahni ngaihdan ang lo tawpa lan tum tal ai chuan mahni ngaihdan ang anga khawsak mai chu tha zawk fe a ni, a ti mai, a ti a. Lungliana chuan, A chhan dan che chu a dik lo chhia va a nih chu. Mahni pawhin a that loh rinna na na a, tisa chakna ti puitling tura a tha lo zawk kawng zawh pawh pawi tih loh tlat mai te chu a dik nang. Chu a hnu hmanah han sawi mawi zui leh nghal te phei chu a tha lo leh zual ang. Tisa chakna tih puitlin chu tlukna a ni a, sawi mawi zui chu thanga awhna a ni, a ti a. Rintlaka chuan, Mahni thu duh a rilru ang pu hi chu mi tam tak an awm a, mahse a ni anga a langa paua sawi chhuak zel mi erawh hi chu an tam lo. Chu chu alawm, vanram kawng zawh pawh hi min an an ngaihsan loh phah vek na chu, a ti a. Lungliana chuan, I ti dik ngawt mai, a rawn thlak teh zawng a nih hi. Mahse, Pathian ṭihtute zawng an zinga ta an lo la chhuak mai ang, a ti a. Kristiani chuan, Khawvelah hian ngaihdan mak pui pui hi a tam khawp a, ka hriat ve pakhat phei chu thil sual tih te chu thih dawn ṭep a kan sim phawt chuan a tawk mai tih hi zuk ni a, a lo ti a. Lungliana chuan, Chutiang ngaihdan pawh chu ngaihdan fing a nih loh chu. Entir nan, mi pakhat hian a nunna chhanhim nan kar khat chhungin mel 20 a kal tul ta sela, a ni hmasa ber atanga kal tan lova a ni hnuhnung ber a nghah thlen kher chuan a dik hauh lovang, a ti a. Rintlaka chuan i sawi chu a dik chiah a ni. Vanram kawng zawh Mi tam ber te hi chu chutiang ngaihdan nei chu zu ni tlat a, hei in mi hmuh angin tar ti a han chhal ve mai tur khawp thlengin he kawng dungah hian ka lo vei vak ve tawh thin a. Mi leh sa pawh ka hmu tamin ka lo tawk tam ve tawh hle a, ka mi hmuh te zinga thenkhat chu a tir chuan an phur em em mai a, khawvela mi zawng zawng hi an rawn kal chhuak vek mai dawn emaw tih tur khawp hi an ni a, mahse ni rei lo te hnuah an hnual leh a, tichuan Lalpa tiam ram chu thleng zo lovin thlalerah an vak vai a, an tlu hlum ta mai mai thin a ni. Tin, ka mi hmuh thenkhat te erawh chu a tirah chuan pau khauh teh chiam awmin an lang lo va, ni khat hrehawm pawh tuar peih hmel an pu meuh lo. Mahse, a rei telh telh a, An chhel tawlh tawlh a, a tawpah chuan vanram kawng zawhtu mi tha tak an lo ni thung thin a ni. Tin, midang hmanhmawh taka tlan rum rum, mahse reilo te hnua lo tlan let lo tlan let leh ta chuk chuk te pawh ka hmu thluah mai. Mi thenkhat a tirah chuan vanram kawng zawh mite nun han sawi mawi hluak a, a hnu lawkah a lova luak chhuak a sawi chhe leh si te pawh ka hmu bawk. Tin, mi thenkhat vanram pana an chhuah tirh laia vanram chu a awm ngei e tia sawi uar hle si, mahse an thleng dawn ta maw tia an kir leh a, vanram an tih chu a lo awm awzawng hleinem mawle ti leh ta mai tawk te pawh zuk hre thluah a. Tin, thenkhat chu intihuaisen awm fahran a khawsa, anmahni lo dodaltu an awm phawt chuan sawisak hrep tum ni awm taka inhrosa vel thin, mahse miin an tih thaih mai mai pawh a zam chhe leh mai si. A zawh hi vanram kawng a ni tih pawh hre chang tawh lek lova tlanchhe ta mai an sawi pawh ka hre nual asin, a ti a. Chutia titi bawrh bawrh chunga an kal zel lai chuan mi pakhat hi anmahni tawk zawngin a lo tlan a, an hnenah chuan, Pu te u, hei in chhang chhe ang reng sia, in nunna in la duh a nih ngai chuan kawng ata hi in sa seng vat rawh u, in hma lawkah sawn suam hmang an awm a nia, a rawn ti a. Lungliana chuan, Hmana rintlema suamtu mi pathum te kha an nih dawn chu, duh leh lo kal ang hmiang, kan inpeih reng alawm, a ti a. Tichuan, chung suam hmangte chu tawk tura inpeih reng chung chuan fimkhur takin an kal ta zel a. Kawngkawi leh kawngsir vel te chu ngun takin an en pah reng a. Mahse, Lungliana a tel ve avang chuan an bei huphurh deuh nge ni tih tur dang an nei an lo lang ta reng reng lo va. An chau ta bawk a, Kristiani chuan a fate nena an thlenna tur khualbuk zawn mai a rawt ta a. Chutah Rintlaka chuan, Kan hma lawkah sawn thlen in tur tha tak pakhat a awm asin, a neitupa chu Gaia a ni a, tirhkoh tha tak a ni lehnghal a, a ti a. Chutia a ni tar meuhin a sawi mawi viau bawk si avang chuan chu in chu pan an remti tlang ta a. Khualbuk an va thlen chuan kawngkhar pawh kik lem lo chuan an lut mai a. Khualbuk kawngkhar hi chu an kik ngai lem lo reng a. Inneitupa chu an han ko va. Chumi zan chuan an riah theih dawn leh dawn loh an han zawt a. Gaia chuan, Ka in hi vanram kawng zawhtute tan chauh a ka ti a ni a. Chutiang mi in nih hrim chuan riak thei tuke a, a lo ti a. Chutia khualbuk neitupa in vanram kawng zawhtute a lo duhsak viau mai a ni tih an han hriat chuan Kristiani te chu an lawm em em a. Tichuan an luah theih tur pindan te chu an han zawt a. Ani chuan pindan pakhat chu Kristiani leh a fate leh ngilnei tan chuan a han kawhhmuh a. Tin, a dang pakhat chu Lungliana leh putar pakhat tan khan a ruatsak ta a. Lungliana chuan, A nih leh Pu Gai, zanriah lam te hi enge chanchin? Heng vanram kawng zawhtute hi an lo kal nileng thak mai a, an chau khawp asin, a han ti a. Gaia chuan, Hei khua a tlai deuh lam tawh tlat mai a, duh anga tui hnai ei tur han lam pawh a rem tawh mang si lo va, chuvangin a awm ang ang chu in ei ve rih mai aniang chu, a ti a. Lungliana chuan, Englai mahin nangin ei tur tui hnai i tlak chham kan hre ngai lo bawk a, chuvangin a awm ang ang ei chu kan hnial aw zawng lo mai, a ti a. Tichuan Gaia chu chaw chhumtu rawngbâwl thiam a awmnaah chuan a chhuk a, an mikhualte tana chaw chhum turin a zuk hrilh a. A lo chho leh a, Ti teh u, rawng an bawl chhungin i lo ti ti khawchang teh ang u. In lo kal hlauh chu ka va han lawm em. Hetia in rawn innghahna tur in ka lo nei ve mial mai te hi lawmawm ka ti ngawt asin. Haw u, i lo inkawm hlim ang u, a ti a. Anni pawh chuan, Ni e mawle, an ti a, an titi ho ta a. Gaia chuan, Hei, ka pi hi tu thiannu nge ni? A nih kan nula ve hi tu fanu nge ni? a han ti a. Lungliana chuan, Ka pi hi chu Kristiana hman deuha vanram kawng zawh tura lo kal kha, khami thiannu kha a ni a, heng naupang pali te hi a fate an ni. Tin, nula hi chu an rawn kalpui an thiannu a nih hi. An lo kal dawn tep a, an rawn sawm chhuah ve a ni. Mipa naupang te hian an pa hi an ngai em em mai thin a, chuvang chuan hei a kalna kawng rawn zawh ve an duh ta hial a nih hi. Kristiana mutna hmun te, a hniak hlui te an han hmu te chu an lawm em em mai a, a mutna khuma an han mu a. A rahna hnu ngei an han rah ve ngat phei chuan an lawmzia chu sawiin a siak lo a ni ber e, a ti a. Gaia chuan, Anni ho hi Kristiana nupui fanaute an nia maw? E, zuk ni taka, Kristiana chu ka hriat mi tak a nia lawm. A pa pawh ka hria a, a pu pawh ka hria. Antiokei khawchhuak an ni a, mi tha tak chhungkua an ni hlawm asin. Pi leh pu atanga mi fel tak chhung an ni. I pesal pawhin a hrilh tawh chawk ang che a. Chu mai pawh ni lovin ran vanram zawngtute Lalpa tana mi tha leh huaisen, a kawngte humhalhtu leh amah hmangaihtute tana mi tangkai tak an ni thin tih te pawh ka hria alawm. I pasal a lainate zinga mi chu mi tam tak thudik Ṭan avanga rorelna hmaa huai taka ding ka hre tam mai. An thlahtute chhungkaw hmasa berte zinga mi Stefan-a chu lunga den hlum a ni a, chutih hun lai vela mi bawk Jakob-a chu khandai sah hlum a ni bawk a. Paula leh Petera te phei kha chu sawi ngai lovah lo dah ta ila. Ignatius-a chu sakei bak nei zingah paih luh a ni a, Romanus-a pawh an hlip ral thak bawk a, Polycarp-a pawh an hal hlum a, thenkhat chu bawmrangah an khung a, tho tle chaw atan nisa-ah an pho hlum a, thenkhat erawh chu nung chungin saipah an khung a, tuipuiah te an thlak bawk a. A, i pasala chi leh kuangte zinga mi vanram kawng zawhtute nun an ngaihsan vanga Hliam nasa tak leh thihna thlenga chhel taka tuartute chu han chhiar sen mai chi pawh an ni nang. Eng pawh ni se, hetianga fapa duhawm tak tak mai pali lai i pasalin kalsan tur a lo nei a ni tih ka han hmuh hian ka lawm tak meuh meuh a, an pa hming ti mawi tura a tawp thlenga a hniak hnung an zui theih ngei pawh ka beisei tlat a ni, a ti a. Lungliana chuan, A ni ngawt mai tiraw ka pu, hei tunah chuan an tlangval ve dawn tawh a, an pa kalna kawng rawn zawh ve pawh hi anmahni duhthlan ngei niin ka hria asin, a lo ti a. Gaia chuan, Ni, chu chu alawm ka sawi fo thin, Kristian chhungkua chu lo pung a, khawvel dap chhuak tur hi an ni reng a ni. Chuvangin Kristiani pawhin a fapate nupui atan nula hual tur melh tan se tha ang. Tichuan an pa hming leh an thlahtute hming hi khawvelah hian a dai tawh ngai dawn lo a nia, a ti a. Rintlaka chuan, Ni e, anni chhungkua leh an chi hi an mang mai teh zawngin a pawi dawn emai, a lo ti ve a. Gaia chuan mang ngawt zawng a theih lovang, a kiam erawh chu an kiam thei ang. Eng pawh ni se, Kristiani chuan ka thurawn chu bengkhawn phawt mai se la, an chhungkaw zik a bulh lohna tur kawng tha ber a ni ngei ang, a ti a. Kristiani hnenah chuan, Kristian, ngilnei nen, nangni thian dun ka han hmu kher che u hi chu lawmawm ka ti ngawt mai. Ka thu leh hla benga rawnga i thun duh dawn phawt chuan ngilnei nena in inlam hnaih leh zual hi tha ka ti a. Chuvangin, Rem ka lo ruatpui ve ngawt mai ang che u. Ngilnei hian a rem tih ve chuan i fapa upa ber Mathaia nen hian innei mai sela a tha ang. Chu chu he leiah hian inchi a lo pun zel theihna kawng tha tak pawh a ni ngei ang, a ti a. Tichuan an inneih dan tur chu an sawi fel nghal titih ta mai a. Chutah hun remchang hmasa bera innei tur chuan thu an pawt chat ta a. Gaia vek chuan hmeichhia te hian dem hi an hlawh thin em mai a, chuvangin tunah hmeichhe ho thlavang kan hauh ve rih phawt ange. Hmeichhia vangin khawvelah hian anchhia leh thihna lo awm mah se hmeichhia avang vekin asin damna leh nunna te pawh hi a lo thlen leh si ni. Pathianin a fapa hmeichhe hrin a tir chhuak ta a tih ziak a nih kha. Thuthlung hlui hun lai chuan khawvela sualna thlentu hmeichhia anmahni hringtu nu chu an haw em mai a, amah erawh chu Pathianin khawvel chhandamtu tur pek tiamna thu a thlun tawh avangin khawvel chhandamtu tur hringtu nih chu an chak leh theuh lawih si a nih kha. Kan sawi zawm zel ang a. He leia chhandamtu a lo kal lai pawh khan amah lawmtu berte chu hmeichhia an nih kha. Mipa te leh angelte pawhin chu chu an hriatpui vek alawm. Mipa in lawmthu tlem azawng tal pawh an hlan reng kan chhiar ngai lo va, hmeichhia te erawh chuan an zui a, an theih ang tawk tawkin a rawng an bawl sak thin a nih kha. A rawng an bawl sak thin a ni tih kan chhiar thung kha. Tin, a mittuia chhandamtu ke silfai saktu pawh hmeichhia a ni a, a ruang phum tura buatsaih a, hriak rimtui hnawihtu pawh hmeichhia a ni tih kan hriat kha. Kraws pana a kal lai pawh khan a ṭahtute chu hmeichhia an ni a, kraws thlenga zuitute pawh hmeichhia bawk an ni. Tin, kraws aṭanga a ruang an laknaah pawh khan hmeichhia an tel a, an phum laia thlana ṭhutchilhtu pawh hmeichhia an ni asin. A thawh leh tuk zinga hmu hmasa bertu pawh hmeichhia a ni a, a zirtirte hnena a thawh leh thu thlen hmasa bertu pawh hmeichhia bawk an ni. Chuvangin hmeichhiate hian duhsakna sang tak an dawng a ni tih a hriat theih a ni. Tin, chu chuan mipate ang bawkin hmeichhiate pawh hian zahngaihna zarah nunna chu an ṭawm ve a ni tih a ti lang a ni, a ti a. Chawchhumtu chuan zanriah ei a peih tawh a ni tih a han hriattir a. Mi pakhat hi dawhkan puan te phah a, thleng te rem fel a, chawhmeh leh chi ilo vel te lo chhawp fel vek turin a rawn tir a. Mi pakhatin zanriah ei tur chutia a han siam vel chu Mathai chuan a lo en reng a. An chaw ei siam vel ka hmuh chuan ka ril a ti ṭamin chaw ei min ti chak sawt mai a, a han ti a. Gaia chuan Pathian thu an hril ṭhin te, Pathian lehkha thu te leh inkaihhruaina dan te hi Lalpa in a ina ruai ropui tak min ṭhehsak tur nena tehkhin chuan dawhkan puan phah te, thleng an rem fel te leh chi leh chawhmeh an han chhawp ang chiah hi a ni a. Chuvangin heng hian i rilṭam a ti zual ang khan Pathian thu chuan Lalberin a ram thianghlima ruai ropui tak a ṭheh tur i ei chakna chu ti zual rawh se, a ti a. Tichuan, an zanriah ei tur chu an rawn hlui ta a. A tirah chuan sadar leh a awm an rawn chhawp hmasa ber a. Tichuan, chaw an ei hmain an tawngtai ang a, Pathian hnenah lawmthu an hrilh phawt tur a ni tih a entir a. Davida pawh khan a dar leh a bante chuan chung lam banin Pathian a be thin a. Tin, a thinlung awmna a awmah chuan a tingtang chu pawmin Pathian a fak thin a ni. An thil rawn chhawp te chu a thar lamin a tha bawk a, tui an ti em em mai a, an ei teuh hlawm a. A dawt leh ah chuan bawnghnute dip tha tak mai hi an rawn la leh a, chu erawh chu Gaia chuan kha kha chu naupang hovin ei rawh se an than duan nan a ti a. Chumi hnu deuhah chuan bawnghnute khal leh khawizu hi thlengin an rawn chhawp leh a. Gaia chuan, Hei pawh hi inthlahrung hauh lovin ei rawh u. Hei hian a ti harh sawng sawng ang cheu a, infinna leh hriatthiam theihna thinlung chu a rawn ti chak dawn nia. Kan Lalpa pawh khan a naupan lai chuan hetiang hi a ei thin asin. Bawnghnute khal leh khawizu a ei ang a, tichuan sual lam hawisan a, thil tha thlanna chang a hriat theih nan tih te pawh a awm kha, a ti a. Chumi zawh chuan thei tui tak mai hi thlek khat teuh hian an rawn dah leh a. Mathaia chuan, Rulin kan thlahtute a thlemna kha hetiang thei hi a ni si a, kan ei duh dawn em ni? a han ti a. Gaia chuan hlain ti hian a han chhang a. Thei rah hmangin bum zawng kan ni na e. Mahse, kan nun tibawrh bangtu chu thei rah a ni lo, sualna a ni zawk. Ei thiang lo. Ei chuan min ti chhe thin, ei thiang thei rah ei chuan min siam tha thung. Chuvangin Lalpa voh bik a kohhran te u, uai in hi in ula, hmangaihna a rilṭam te u, thei hi ei rawh u, tiin. Mathaia chuan, Mahni lawk khan ka thei ei vangin ka na tawh a, chuvangin kei chu ka ei hreh deuh tlat tawh, a han ti a. Gaia chuan, Thei ei thiang lo te chuan a ti na reng ang che chu, mahse Lalpa in thei ei thiang a tih chuan a ti na ve lo vang che, a ti a. Chutia an tawng bawrh bawrh lai chuan thleng dang an rawn chhawp leh a, tah chuan thing semim a kawr sak tak mai hi a awm a. Thenkhat chuan heng ang thing semim kawr sak tak mai hi chuan ha tha mang lo chu a ti chhe duh viau asin mawle. Naupang ha phei chuan a tuar duh lo khawp a nia an ti a. Chutah Gaia chuan hla bawkin a han hrilhfiah leh a, Thil harsa hi thingsemim ang an ni. Bumtu ah kan chhal lawng. A kawr sak chuan chhungmu tui tak a tuam si. A kawr kha kheh la, eitur tui tak i hmu ang. Heta hi i tan an rawn la e, kheh la, ei mai rawh, tiin. Chaw-ina dawhkan bulah chuan thu-in rei fe an titi ho a, an hlim em em hlawm a. Putar khan an thlen in pa hnenah chuan, Thlen in pa, i thing semim hi a kawr a sak bawk a, kan ei chhung hian hla thu har deuh mai pakhat kan zawt ang che, min hrilhfiah sak teh ang che aw. Miten lunglai mawlah an chhal e, mahse a sem chhuah tam poh leh a nei tam tlat si tih hi a ti a. An vai chuan an ngaithla thap mai a. Gaia chuan engtin tak hrilhfiah ang maw an ti hlawm a. Ani chu a han ngawi deuh vung vung a, hla thu vekin ti hian a han chhang a. Mi retheite hnena a thil semtu chuan a let sawm tamin a la tel ngei ang tiin Josefa chuan Ka pu chu i hrilhfiah thiam ka lo ring hauh lo asin, a lo ti a. Gaia chuan, Hetiang lam hre thei tur hian ka zir hrep tawh a, thiam tak tak tur chuan a ti a tih tluk reng a awm lo. Kan Lalpa hnen atangin mi khawngaih theih dan ka zir tawh a, a tak taka ka han tih ve chinah chuan ka hlawkpui em em a ni tih ka hre chhuak tawh a ni. Semdarh chu pun lehzualna a ni a, mamawh tawka liam kawmpui chu tlakranna a ni. Mi inti hausa hle si, engmah nei lo an awm a, inti rethei hle si, mahse hausa tak an awm bawk tih ziak a nih kha, a han ti a. Samuela chuan a nu hnenah chuan, Ka nu, kan thlen in pa hi mi tha tak niin ka hria. Haw u, hetah hian i cham reng mai ang u. Tichuan kan kal chhuah leh hmain ka u Mathaia leh Ngilneii pawh chu inneih tir mai ila, A tha mai lawng maw? a ti ta a. An thlen in pa Gaia chuan a lo hre ru hlauh mai a. Ni e tiraw Mama, kei pawh tha ka tih zawng tak a ni, a lo ti ve a. Thla khat aia rei mah an cham ta tih chuan Mathai leh Ngilneii pawh an inneih tir ta a. An cham chhung chuan Ngilneii chuan a tih dan pangaiin kawr sen leh silhfen dang eng eng emaw a siam a, mi retheite hnenah a sem thin a. Vanram kawng zawh mite hming a ti tha hle nghe nghe a. Kan thupuiah khan han kir leh ta ila. An kal hah bawk a, zanriah an ei kham meuh chuan naupang ho chuan mut an duh ta a. Gaia chuan an mutna tur pindan te kawh hmuh a han tum a. Mahse Ngilneii chuan keiman kan mut tir ange a lo ti thuai a. Tichuan a mut tir ta hlawm a. Tui takin an muhil ta bawrh bawrh a, midangte erawh chu an inkawm tui bawk a, an inthen hun tur an huphurh bawk nen an titi tlaivar ta thak thung a. An Lalpa chanchin te, anmahni chanchin te leh an zinna chanchin te an sawi luam hnu chuan Gaia hnena thuhar pui pui zawt thintu Putar Rintlaka kha a lo muthlu a. Lungliana chuan, Ka pu, i mut a chhuak ta e lo? Han intiharh teh khai, hei i hriat duh zawng tak tur, thukhirh khan zawh tur ka hria a nia, a ti a. Rintlaka chuan, Nia mawle, han sawi ta che, a ti a. Chutah Lungliana chuan, Hnehtu nih tum chu hnehin a awm hmasa tur a ni a, ram danga chen duh chu mahni inchhung lumah a thi zet tur a ni, tih hi a han ti a. Rintlaka chuan, E, chu zet chu thu har a tlin chu. Hrilhfiah a har chauh pawh ni lovin a zawm a zawm phei chu tih rual a ni dawn em ni? Thlen in pa, nangin i hrilhfiah thiam ber ang, han hrilhfiah teh khai, kan lo ngaithla ang e, a ti a. Gaia chuan, Mai mai thin a, nangmah alawm an zawh che, i chhan tur aniang chu, a ti a. Putar chuan, Mi thinlung hneh tur chuan mahni inhnehna nun neih a ngai a, zahngaihna kuanga lut tur chuan sual thihsan phawt a ngai a ni, a han ti a. Gaia chuan, I sawi dik khawp mai, chu chu thurin dik tak leh a taka kan lo tawn tawh te pawh hian min hriattir thin reng a ni. A chhan chu pakhatnaah chuan zahngaihna in mihring thinlung a rawn hneh phawt loh hi chuan sual do tumna reng a awm ngai tlat lo. Chu bakah sualna hi Setana'n mihring thinlung a phuar beh tlatna hrui zen a ni a, chuvangin chu sual hrui chu phelh a nih phawt loh chuan mihring chu han che chang thei zia zang ni hek lo. Pahnihnaah chuan mahni khawlohna bawia la awm mek te hi zahngaihna tih lanna hmanrua an ni e ti ila mi a nileng lo chuan an ring duh dawn em ni? Chutia kan sawi tak a zarah chuan thawnthu pakhat kan hriat chhuah zawk chu kan hrilh mah ang che u aw. Vanram kawng zawh mi mi pahnih an awm a, pakhat chuan a naupan lai atangin a zawh tan a, pakhat erawh chuan a tar hnuin a zawh tan ve thung a. A naupang zawk chuan thlemna tawh tur a nei hnem hle mai a, a putar zawk erawh chu a upat tawh avangin a chak lo va, thlemna tawh tur pawh a nei tlem deuh a. Tichuan a tlangval zawk pawh chu putar rual chuan a kal ve ta zel a, thlemna tam takin chim buai mah se putar tluka zangkhai chuan a kal ve thei ta tho zu nia. A nih leh chu an pahnih chuan vanram kawng zawh chuan an kal ve ve chu a ni a, a tu chuan nge zahngaihna ropui zia hrechiang zawk ang a ti a. Rintlaka chuan a tlangval zawk chu aniang chu. Thlemna su tlang nasa ber tu chuan a chhel ber nih zia a lantir a, thlemna tawk ve lo te ruala an kal ve zel theih ngat phei chuan zahngaihna an dawn nasat zia chu a lang chiang leh zual a ni. Tin, kawng khatah chuan tar te hian thil ngaihthelh pakhat an nei ve fo mai. An kum a lo tam tawh avang hian thlemna hi hneh zo vek tawhah an inngai chawk thin a, chutianga an ngaih phawt chuan mahni an inbum mai a ni thin. Amaherawhchu, kawng lehlamah chuan tarte hi chuan thil tam tak an lo tawngin an lo paltlang tawh a, chuvangin an hriatna a zau thin a, naupang zawkte kaihruaitu atan pawh an that berna lai a tam thung a ni. Nimahsela, tar leh thalai an chhuah dun chuan tar chuan thlemna tawh tur a neih tlem deuh avangin a tan zahngaihna ropui zia hmuhfiah a harsa bik tlat a, thalai zawk erawh chuan zahngaihna hmuhfiah theihna tur dinhmun tha a nei tlat thung a ni, a ti a. Chutianga titi bawrh bawrh chung chuan an thu tlaivar ta thak a, midangte pawh chu an lo tho ve a. Chutah Kristiani chuan a fapa Jakoba chu Zawlnei Isai lehkhabu bung 52na chhiar turin a han tir a. Jakoba'n a chhiar zawh chuan Rintlaka chuan. Engvangin nge Chhandamtu chu lei ro tak atanga thing zunga lo puak chhuak ang leh pianhmang thatna leh hmelmawina reng reng nei lo ni a chhal a nih? tiin a han zawt a. Lungliana chuan, I zawhna hmasa zawk kha chu ti hian kan chhang ang a, Krista lo pian lai khan Juda hote khan an sakhua kha an la urhsun tawh lo em em mai a, an sakhaw biak danah khan takna leh Tuihnang engmah a awm tawh lo tihna a ni ang. Tin, a pahnihna chu ringlo mite ngaihdan sawina a ni. Anni chuan kan Lalpa thinlung chhungril hmuhfiah theihna tur mit nei hek lo. Chuvangin a pawn lam lan dan tlawm tak chauh kha an hmu thei a. Chuvangin. An hmu mawi thei mawlh lo a ni. Mi thenkhat lunghlu chhar a, mahse lunghlu in tuamtu kawr sak tak a nei tih hre lova lung satliah anga ngaia paih leh ta mai ang hi an ni e, a ti a. Gaia chuan, Ti teh u, hei kan awmkim lai tak a ni a, Tin, Lungliana khan daih hman thiam zia lah kan hre bawk a, han inphih harh zet ila sawlaiah sawn i va dak chhuak teh ang u. Thil tha deuh mai tih tur ka hria a nia. Heta tanga hmel khat awm vela hla ah sawn milian pakhat mi tha thattu a an tih chu a awm a, a rukin rukru rual hotu a ni nghe nghe a. Lalber kawngpui hi a ti ral ti riau mai thin a, kan tih boral thei a, he kawng ata Kan thiar fihlim theih chuan a tha dawn em asin. A awm duh thinna lah ka hre vek bawk sia, a ti a. An remti tlang bawk a, an kal ta a. Lungliana chuan a khan daih leh thir lukhum leh phaw a keng a, midang chuan fei leh tiang an keng a. Miliana awmna an va thlen chuan mi pakhat hi a man bet reng a ni tih an va hmu a. Chumi hming chu rilru chak lova a ni a. Rilru chak lova chu miliana chhiahhlawh te kawng atanga an man an pu hnena an rawn hruai hi a lo ni a. Miliana chuan a ruh chawp a, la ei ngei rilruk chungin a lo dap vel mek a. Chu palianpui chu hring ei ang zia zanga khawsa hi a ni reng a. Hriamhrei keng chunga Lungliana leh a thianpa puk ko tlanga an lo kal a hmuh chuan Enge in duh? tiin a lo zawt khur khur a. Lungliana chuan Nangmah hi kan duh che. Lalber kawngpuia vanram kawng zawhtu lo kal te i lo man thin a, tam tak i thah tawh avangin phuba la turin kan lo kal a ni, i puk atang khan lo chhuak rawh, a ti a. Tichuan a ralthuam a han inbel tha te te a, a lo chhuak a. Chutia a lo chhuah chuan an inbei chu a ni nghal ta mai bawk a. Darkar khat aia rei mah an inbeih hnu chuan an hah ta hle mai a, chuvang chuan an han chawl lailawk rih a. Mi tha thattua chuan, Engvangin nge ka huang chhung i rawn dai? a han ti a. Lungliana chuan, Vanram zawngtute thisen i chhuah nasat em avangin phuba la turin ka lo kal a ni ka tih tawh kha, tiin a chhang a. Tichuan, an inbei zui ta a. Miliana chuan Lungliana chu a han nawr tawlh deuh va, mahse ani chuan ṭanhmun a siam leh thuai a, a pau a ti khauh a, a han bei leh chiam mai a. Mi tha thattu a lu ah leh a nak ah te chuan a sat ta sawk sawk mai a, ani chuan a hriam hrei ken ve te pawh chu a thlauh phah ta hial a, a han sat leh vak a, tichuan a thi ta a. Lungliana chuan a lu chu a tan a, an thlenna khualbuk ah chuan an haw pui ta a, rilru chak lo a pawh kha an chhan chhuak a, an thlen in lamah chuan an hruai haw ve ta nghal a, in an thlen chuan Miliana lu chu an chhungte hnenah chuan an entir a, midangte lu an sawi sak ang bawkin vanram kawng zawh mite lo tihbuai tumtute ṭih khaiah tiin an tar ta a. Chumi zawh chuan rilru chak lova chu engtizia a chung misual ho kuta lo tlu lut ta mai nge a nih an han zawt a. Rilru chak lova chuan in mi hmuh ang hian Kei chu mi bawrhsawm tak mai ka ni a, nitin hian tum hnih khat tal chu thih ngamin ka awm ziah mai thin a. Chuvang chuan ina ka awm reng chuan ka ngaih a ngam thei tak tak dawnin ka hre ta lo va. Tichuan vanram kawng zawh turin ka pian leh murna hmun ka pa te khua chiang lo an tih thin atang chuan ka ar kawh chhuah ta ngawt mai a. Eng emaw ti ti chuan helai hmun hi chu ka han thleng ve mai bawk a, ka taksa a awm nem ang bawk hian ka rilru pawh hi a chak lo em em mai a. Mahse thi fahnuk chatin ka tang ang a, ka bawh vah theih ṭek ṭek chhung chu bawk vak talin vanram kawng hi ka zawh ang ka ti a. Kawngkhar hmasa ber ka thlen chuan inneitu chuan min lo ngaihsak em em mai a, ka ruang am der dek tak mai leh ka rilru chak lo em em mai te pawh chu a ngaimawh duh hauh lo va, ngaimawh a hnekin ka zin kawnga ka mamawh tur te min pe a, a tawp thlenga kal thei ngei tura min duhsakna te min hlan hial a, hrilhfiahtu a in ka thleng ve leh a, ani pawh chuan min lo khawngaih em em mai a. Tlang chho phei kha chu ka tan kal harsa lutuk dawn a, min hriatsak avangin a chhiahhlawh pakhat chu min kalpui turin a tir a. Ani chuan min paw chho ta leh nghal a. A tihzia ka ti teh asin. Tin, vanram kawng zawhtu midangte pawhin min chhawk hlawm a, ka ruala muang te te a kal chu an tih ve meuh lo avangin rilru chak lo te fuih harh chu An Lalpa duh zawng tak a ni, tia min fuih chung zelin anmahni thlatin thatlin tawka chaka kalin min pel ta thin a ni. Inhauhna kawtthler ka lo thlen chuan Miliana nen khan kan intawk a, ani chuan insualpuiah min cho nghal ta mai a. Mahse kei chu ka chhiat that em avangin han bitum ngam zia zang ka ni si lo va, A meikhup zawk a tan mai loh chu ka tan tih theih awm hek lo. Tichuan, a lo kal hnai a, min rawn man ta a. Amaherawh chu keima duh thua a puk thlenga zui ka nih loh avangin min tha em chu ka ring phal lo va. Chuvangin engtikah emaw chuan nungdama chhuah leh hram hi chu ka inbeisei tlat a. Chutia ka beiseina chhan chu Vanram zawngtu chu tu pawhin tharum thawhin lo man mah se, ani chuan a Lalpa hnenah a thinlung zawng zawng chu a nghah chuan a hmelmate kutah chuan a boral lovang tih thu ah a chuang e, tia an sawi ka lo hriat tawh avangin. Hei le, kei chu suam nep hnu te pawh ka ang viau ang a, suam lah min suam ngei reng a, mahse min hmuh angin hei dam zawng ka la dam ve ṭek ṭek a. Ka tanna ata pawh ka chhuak ta chu a ni a, chuvangin min chhan chhuaktu ka Lalpa leh nangni a hmanruate chungah hian ka lawmzia hi sawiin a siak lo tak meuh a ni. Amaherawh chu min tibuaitu leh harsatna dang hi ka la tawk leh ngeiin ka ring a, mahse tunah hi chuan hetiang hian ka rilru ka siam tlat tawh. Ka theih chhung chu a tlanin ka tlan anga, ka peih loh leh zel hun a lo thleng anih pawhin bawk vak talin ka kal hram ang chu ka ti ta a ni. Eng lek haw le, in mi hmuh ang hian hei kei chu rilru chak lo tak, kal tur hmabak thui tak la nei si ka ni a, mahse ka tum hi ka han ti ruh ve ringawt mai a, kawng a kal mek mah ni ila ka rilru hi chu lui ral leh lamah daih a nia ka dah tlat ni. Chuvang chuan min hmangaihtu hnenah hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh thin a ni, a ti a. Rintlaka chuan tlem laia vanram kawng zawhtu pakhat hlauthawnga nen khan in inhre mial lo maw? a han ti a. Rilru chak lova chuan, Hre teh lul mai e, tlaktlai lo khua atanga lo kal a nih kha. Chu khua chu boralna khaw piah deuha awm a ni a, kei pawh chutiang vela hla atanga lo kal bawk chu ka ni. Mahse, kan inhre khawp asin. Tin, dik taka han sawi ralah phei chuan ani kha ka pa mi tur, ka pa unaupa chiah a ni a, kan mizia pawh in ang a, a ruang am erawh kei ai hian a la tawi ve leh chhawng a. Kan kim tlangah pawh kan in ang kher asin, a ti a. Rintlaka chuan, I hriat ka ring reng a ni. Tin, i vun ngo danah leh in mitmengah te, in tawngkau chheh danah te in in ang em mai a, chuvangin in inhnaih ka ring reng a ni, a ti a. Rilru chak lova chuan, Keini pahnih min hre tawh hi chuan chuti chuan zuk ti chawk a. Tin, keimah ngei pawh hian a chanchin ka hriat tawh phawt hi chu ka awmdan nen hian in ang hle in zuk zuk hre ve thin a, a ti a. Gaia chuan, Ka pu, lo kal teh, kan inah lo thleng phawt la a tha ang. Inthlahrung miah lovin i duh apiang lam la, chhiahhlawh te pawh hi i duh ang angin i tir dawn nia, phur takin an tihsak zel ang che, a ti a. Rilru chak lova chuan, Chutiang taka min han duhsak mai le, ka va han lawm tak em! Chhum dum karah ka tan ni eng mawi tak a lo chhuak ta zuk nia. Hetia ka han awm thei ta mai hi mi tha thattu an min lo man dan a, kir leh tura min tih lai te khan mi tha thattu an min lo dan a, Kir leh tura min tih lai te khan min lo duhsak hle a nih dawn hi maw? A nih loh leh ka thlen in pa Guy hnena kal leh tura min duh vang hian a ni maw? Ka ipte te kha a lo dap, a ti a. Chutia titi bawrh bawrh chung chuan kawngkhar chu an thleng ta a. Chutih lai chuan mi pakhat a lo tlan a, an awmna atanga mel khat leh a chanve vela hla ah vanram kawng zawhtu mi pakhat Dik lova chu ṭekin a deng hlum hlauh mai tih thu a rawn hrilh a. Rilru chak lova chuan, A thi a maw? A va han pawi teh lul em? Helai ka lo thlen hma deuh hian mi rawn um phak a, kan kal dun zek tawh asin. Mi tha thattu an min man lai pawhin a awm ve a. Mahse, ani zawng a zuan zang a, a bibo thei a. Mahse, chu a bibo thei zawk chu a thi a, man tawktu kei chu nungdamin ka awm ta thung zuk nia, a ti a. Heti hian hla pakhat a han chham a, Thlafam dairial chan mai hmabak te pawh hi chhanchhuahin an awm fo. Kei zawng manin awm mah ila, ka tan himna a lo ni. Ka thian tlan chhuak ta erawh a boral thung. Pathian remruat dan mak tak Thihna tur anga lang hi nunna zawk a lo ni, tiin. Mathai leh Ngilnei pawh kha chutih hun lai chuan an innei tawh a. Tin, Gaia fanu Phoebe leh Jakob-a Mathaia unaupa kha an inneihtir ta bawk a. Chumi hnu pawh chuan Gaia inah chuan ni sawm lai an la cham a. An hunte chu vanram zawng mite hun hman dan tur dik tak angin an hmang thin a. An kal chhuah a lo hun leh dawn tak avangin inthlah nan Gaia chuan ruai a ṭheh a, an eiin an in a, an hlim tlang hle a. A tawpah chuan an chhuah hun a lo thleng ta nge nge a, kal tur chuan an insiam ta a. Lungliana chuan an thlen man chu chhut chhuak turin a han ti a. Mahse, Gaia chuan heta lo thleng te chu vanram kawng zawhtu an nih phawt chuan an tan thlen man pek a ngai hleinem. Hei kum tam fe chu a ni tawh a, tuma hnen atangin thlen in man ka la la ngai lo. An thlenna man chu Samari mi tha in a lo kir leh huna min pek a tiam bawk a, chuvangin a ni hnen atanga hmu turah ka inngai mai a ni, a ti a. Lungliana chuan Gaia hnenah chuan, Pu Gai, i ti tha ngawt mai, hetia laichin unau leh mikhual pawh thliar hrang hauh lova. Mitin chunga that i chhuah reng thin avang hian Pathian chuan a hlamchhiah hauh lovang che. Vanram zawngtu i ina lo tlu lut tawh phawt chu hetia i lo enkawl zel hi chuan a lawmawm ngawt ang, a ti a. An kal dawn chuan Gaia chuan a thlah hlawm a, rilru chak lo a phei chu kalkawnga a ei tur thil eng emaw a pe nghe nghe a. Gaia in an han chhuahsan dawn meuh chuan rilru chak lova chu la cham deuh rih duh ni awm tak hian a khawsa ta a. Chu chu Lungliana chuan a hmuhin a ruala kal ve tur chuan a sawm ta a. Rilru chak lo kan rual hian kal ve zawk rawh, ka hruai dawn che u alawm, puih i ngaihna apiangah ka pui dawn che nia, a ti a. Rilru chak lova chuan, Kei zawng in mi hmuh ang hian ka chhia tha em mai a, nangni in hriselin in ngal a chak hlawm si a, ka pawl ve zo em lovang che u, tin, In tan phur rit mai ka ni ang tih pawh ka hlau hlel lo va, a thu hrimah ke tan pawh a hahthlak lutuk ang tih ka hlau reng reng a, chuvangin ka kal rualpui theih awm tawk deuh te ka han nghak rih zawk ang e. Sawi leh sawi hnu kei zawng rilru leh taksa a rual ban lo ta reng reng a khawsa hi ka ni a, hlim taka nuih tlawr tlawr te hi ka ngai thei lo va, silhfen lar deuh chi te hi ka ngaina hek lo. Tin, thil tangkai tur lem lo inzawh mai mai te pawh hi ka duhzawng a ni law. Mite mahni duhzawng sawi a, tui taka an han titi bawrh bawrh mai te pawh hi ka kham hluah hluah thin a ni. A hminga Kristian ve chang chang, thudik pawh la hrefiah thiam lo ka ni a. Miin Lalpa a an lawmzia an han sawi te hian ka la tawng ve phak loh em avangin min tibuai zawk mah mah thin. Chuvang chuan Mi chak tak tak zinga pawhawm nem te awm ve ang mai ni te hian ka inhria a, a chang leh mi hrisel tak tak fuankhawmna hmuna mi bawrhsawm tak awm ve ang ni te hian ka inhre bawk thin a. A nih loh leh khawnvar eng tak tak kara khawnvar chhe te de ve set set ang mai ni te hian ka inhre thin. Mahni ke veng zo loa tlu fo. Tu fo mai thin, khawnvar thi lek lek ang a ni a, mi tlawk tlaw taka ngaih a ni thin tih a nih kha. Chu chu ka dinhmun chiah hi a nih avangin a ngaihna ka hre tawh lo a ni e, a ti a. Lungliana chuan, Mahse, unaupa, rilru chak lo te thlamuantu tur leh mi chak lo te pui tura kei hi tirh ka ni alawm. Kan zinga kal ve ngei tur i nih zawk chu. Kan nghak zel ang che a, puih i ngaihna apiangah kan tanpui zel ang che. I rilrem zawngin kan ngaihdan leh kan thil tih te pawh kan ti danglam zel ang a. I hriatah chuan thil chiang kuang lo deuh te chu sawi pawh kan sawi malek tur alawm. Nang kan kalsan che ai chuan kan thurual theihna dan tur kawng apiang kan dap zawk nang e, a ti a. Chutih lai chuan. Gaia kawngkhar bul maiah khan an la awm a, an insawm buai laih an insawm buai laih laih lai chuan chawl duh renga hi a zak do tiang nen a lo thleng ve a, ani pawh chu vanram kawng zawh mi bawk a ni. Rilru chak lova chuan chawlh duh renga hnenah chuan, E khai, engti zia ah he lam lam te lo thleng ve nge i nih chu le? A va han tih zia em? Tunah mai khan Ka pawl ve phak tur thian ka nei ve, ka nei ve lo tiin ka lo pha luam a, ka kawp duh zawng tak i lo thleng hlauh a, keini pahnih chu kan inthurual theih ngei ka beisei e, a ti a. Chawlh duh renga chuan, Thian duh tak, rilru chak lo, nang nena inkawp chu ka duhthusam alawm. Hetia kan inhmuh remchan takah phei chuan inkalsan lovin i inkawp zel ang aw, ka zak do tiang pakhat hi ka hawh ve nghe nghe ang che, a ti a. Rilru chak lova chuan, Ke kar chuti taka min han duhsak chu ka va han hlawm tak em. Mahse, ke baih te ka la nih lem rih lo avangin zak do tiang chu ka la mamawh rih lo ve. A, eng pawh ni se i tiang chu ui laka inven nan te pawh kan la duh viau maithei asin, a ti a. Chawlh duh renga chuan, Thian rilru chak lo, kei emaw, ka zak do tiang emaw pawh hi i tana tangkai thei tur kan nih ngai chuan i duh ang anga i chhawr turin i thuhnuaiah kan intu lut e, a ti a. Tichuan an kal ta a, Lungliana leh Rintlaka'n hma an hruai a, Kristiani leh a faten an zui a, rilru chak lova leh chawlh duh renga te chuan tiang hawl chungin hnu an dal thung a. Rintlaka chuan Lungliana hnenah chuan, Ka pu, Hei, kan kal tan leh ta chu a ni a, kal pah hian tun hmaa vanram kawng zawhtute chanchin kan tana tangkai tur awm leh kan hriat atana tha a i rin apiang min han hrilh teh ka ti, a ti a. Lungliana chuan, Inhrilh teh tak ang hmiang, a nih leh Kristianan zahna kawna Setana a tawh thu te, harsa ti tak chunga thihna hlim kawr a paltlang thu te kha chu inhre tawh chawk ang a, tin helai kawnga michim awm tak tak pali an ni aia sual leh chuang hi awm thei tawh awm thei tawh a mawi lo thiau, sual lawmman duh i te, a dam hmasa a te, lungawi lova te leh zakzuma ten rinawma an lo chhaih buai vel dan te pawh kha inhre tawh phawtin ka ring a, a tih lai chuan Rintlaka chuan, Aw, hre nual e, Rinawma mi tawh te zingah chuan Zakzuma khan a chhaih buai nasa berin ka hria a, ka lo ngei sak ngawt asin, a lo ti a. Lungliana chuan, Ni ngawt mai, amah Kristianan a ti mathlawn lovin khawvel mihring zingah hian a ni tluka hming pu dik lo hi an awm reng ka ring lo, a ti a. Rintlaka chuan, A nih leh ka pu, Kristiana leh Rinawma khan Dangnala kha khawi lai takah nge an tawh? Ani pawh kha pa nasa tak chu a tlin ve awm kha maw le? a ti a. Lungliana chuan, Dangnala kha maw? Mi a a chhah lutuk maw le? Mahse, mi tam takin a thu leh hla kha zu awih viau tlat a, a ti a. Rintlaka chuan, Rinawma pawh a bum ṭhel a ni lawm ni? a ti a. Lungliana chuan, Bum ṭhel e, mahse Kristiana kha a lo awm hlauh a, anin a lo kheuh harh thuai a, a bum ta lo chauh alawm, a ti a. Tichuan an kal ta zel a, Pathian thuhriltu an Kristiana leh Rinawma a tawhna hmun kha an va thleng ta a. Chumi hmunah chuan Lawilo dawrpui an thlen huna an chunga thil lo thleng tur pawh a hrilh a nih kha. Lungliana chuan helaiah hian alawm Kristiana leh Rinawma'n Pathian thuhriltua an tawh a, anin Lawilo dawrpui hmuna harsatna an tawh turte a hrilh lawk ni, a ti a. Rintlaka chuan, Zuk lo ni taka, chutiang thu han inhrilh chu paidam thiam a har awm teh e, a ti a. Lungliana chuan, A har duh viau ang, mahse Pathian thu hriltua chuan fuihna thu pawh a hrilh nghal reng a ni. Tinle, kan han ti mai pawh a, anni pahnih kha sakei bak nei ang maia huaisen an ni a, An hmel han en khan an meng thir rum mai a, roreltu hmaa an din lai pawha an zam loh zia te kha in la hre reng lawm ni? a ti a. Rintlaka chuan, Hria e, Rinawma phei chuan huaisen takin a nunna a ral thlak thak thlengin a tuar ta a nih kha, a ti a. Lungliana chuan, Tuar tluan chhuak thak e, Mahse, sahuai chu sahuai vekin a thlak thin tih ang deuhin Rinawma chu huaisen taka a thih tak avangin amah anga huaisen beisei leh midangte vanram zawng miah an rawn inleh phah ve tlat asin, a ti a. Rintlaka chuan, Ka pu, thil awm dan i hre chiang bawk a, khawngaihin han sawi zawm zel teh, a ti a. Lungliana chuan, Sawi zel tak ang hmiang, Kristianan Lawilo dawrpui a pelh hnua a mi tawhte zingah chuan mahni hmasiala kha a sawi tham deuh ber awm e, a ti a. Rintlaka chuan, Mahni hmasiala a ni, eng ang mi nge mawle? a lo ti thuai a. Lungliana chuan, Mi fing ver ther ver ther lutuk tlat mai mawle. A tlat hmun lei rem ang zia zela sakhaw mi ber anga lan tum mi, amaherawh chu tawrhna tur thil emaw, a tana heu zawkna tur thil emaw a awm vaih chuan finrawl chhuah a a pumpelh dan tur zawng zar zar mai mi a ni a. A sakhaw vawn dan te chu a boruak tawn dan ang angin a tla chawp hian a her danglam zel mai thin a. A nupui pawh amah ang chiah bawk hi zuk ni a, a ngaihdan hi a thlak zur zut mai a, a ngaihdan thar chu a sawi mawi thei zel bawk a, a mak teh asin. Nimahsela chutia mahni hma a sial luatna lamah chuan a boral phah ta ni awmin ka hria a, tin a tu leh fate zingah pawh sakhaw mi leh Pathian han ṭih mi an awm awm reng ka hre zui lo, a ti a. A chhunzawmna hi naktik zanah i lo chang leh dawn nia. Min ngaihthlak sak avangin kan lawm e.